in lo dam tlan thau ka bei saya tun chuma hianin CCTV lak fu thil bon deuh ang chi kha kan en ho don ani thutam soi lovin ni lo en hanga lang le apakhat na chuan he scooty rang an ti mai hi ni ya ram hmoin thoni e chu garan ti lowa ma se thil mak ve deuh mai chu nia thil oya ti hian a umta tiat chuk mai thei tapo ani ve tho mai ni engam zong tak chuan ma se kan en wanga makhika ti ang reng khop maya tian scooty hi kong oya hian lo tol chuk ta po ni sela eng tin nge am astan denen khian engma tlulo le buai hau lovin atleng thak thei niang ti te ka ngai towa kal ru te buai khop maya hlaya alo kal chau mi pakhat po hian a hlau ve matin gar ngani lo en chiang teu ni me ro kia tu te kalau pecat lok sewanga ka video te po en pai em mai munom po ti em mai min subscribe tum chuang mi si lo kha in om ti ka ria chu wang tu na khan subscribe ngal ro imak ka tilutuk subscribe ro mengal ro subscribe ti kha enge monile in vet lok to kai subscribe du mi lo le subscribe ma ro ole in khong ai na karan dil lo ni cho kan chunjom le ha lang ado tua chuan hei man ni lo ka thil thleng ron viral chia mai khania mi pakhat chu ti hian tiang eng mo man ruang deuh hlek kengin mi in kong kabula ting hian ava vak ani oma eng ti tungen niang o tinril ru neng han kan en thup maya Mipui ta khan ruk tum nge tol tha tum nge tin kan ral che em mai ni kha ma sen soidan chuan engte luam alo ni me lova tu mo miril rupa ngai vak lo te po alo ni mai thein soidan kal mang chuan soidan rang khatam khop maya thil poya thlen em ria turom lo ama ro chu hetiang ang hi kan in bul emo kan chung ko chungan thleng ve mi lo se ka du khop mai chuan bon ka ti le pakhat chu ado tua aram hluna man kuma thil thleng to nia ruk tum nge ni an nula pakhat a khoi tum nge ni ina lu da tikhan saruak ina korte lo phel vekani oma chu an chuak anin mana saruak nen tlan ho nal mai ni saruakin nge andar pen ha ka hrelowa bon ang reng khop maya chafu lo boka avan duai bokani tu te po hian pa khop mai ka di hati ang ruk tum ching hi an tam nutok do na ko vela hian mo mani na chon mo in chete po nei ro CCTV hi avu thai dan jong zel ro tun la ya ul sam to phone ne na connect thai ta nom to a changkang ta mem mai ni lo ti thau ro kan sahim na tur le ne kin le zel kan thiam chan na poi khoi man chu an tur ani do no ado tua chuan hi nia hemten bon ka ti khop maya tian CCTV na lo la fu lo maya scooty nen rondinga 407 an lo ha ka adinga an so hal bor mai ni amak ka ti em maya nge a in ti thiam lo na niang o kong vela hen in su trap nge ni ka shalowa in chau le chau in noi mi mea tingang in sol ron hi to lo se ka ti hle mai ka mi zo pui ka thlai pui te jinga a thing em maya nun na chan ram tui le lo chuak ta po kanom nual to nia ko rawai hi a changkang lo ti hi ipom nga mangu isimangu ti kan soi ve lok du ni
ti chuan hei vai ho hi an phim khur lo deuh nge ni ai zol veng pakhat powerhouse phei lampang so ang ka ti khop maya ani engem o powerhouse lampang ma vai motor pakhat chu step atlan tha bur mai ni bon khop mai a rui nge ni khal thiam lo nge ni a boi thak khop mai vai ho tak khi chu kan rama hian ti thei lo poi nei lo ni ka to ma chuan hei ni za thlak deuh hlek boxi nat mel lo boxi nia scooty khaltu te kan film khur lo nge an tlan sol ve shim nge hei accident chu thleng ve nia han dem ngo chi pon lo khaltu te hi a passenger two wheeler daksin a thau ringot mai ni monga so dom maya na view lo tur angai la chana do tua ngai om le tur ka ti pakhat chu he pa hi nia a chet du dan he ten omang rang ka de khop maya an mang anga tian he pa hi hrianom lem lo online aron zot hi la ni kha an thenom te am ani mai thai ka helo mi pakhat chuan in abol hlo te hi zing tin hin a lo check hall zi amai ni chu tian an varanda hian mani bol hlo bom po ti no nak la ya mi bathar le zela ti nga kan check du mi hring kan lo mai hi chu azia lo hle mai he pa hi enga mataka han zil lak chu sa kom khop mai ti chuanin alas berna chuan hei hinia asul thim ang reng hi ka ti hle mai thil ti ruk atum nge ni o ka tia apo sunaron soidana chuan an CCTV hi an thenom pa ni ngei tur khan ani a hoina lam hi lo son saka te khan an mu tum tak po mulei theilovin alo da der mai ni lo chin deu ola thir tu te tun chu tan chung kan du tok ri le phot mai anga munam ti lo lok pui nge kan bai se ya mi lo subscribe don ya